Tah hianin bel ah hianin hei Hemi chana kan alu chhungah no dah dai a chuanin a pil hi kan han kheh a pil hi kan han peih dawn a ni china alu ho kha hei a pil kan lo peih tawh hnu chuanin alu sen hi eng in lo ngeih ve dan ka hre lo a kei chu alu sen hi a ban tui ka ti lutuk a maw. Tui lum ka chhuang a china patiak kha thleng pumah kan lo dah ang a tui so nen khan kan va chiah dawn a ni reilo te in. He tui kha a so tawh a chungah kan lei ang aw. Hei purun var a ni a ka han zai pan ang a purun var zai hi chungah kan dah ang a tlem nen microwave ah hianin one minute something in aw awle chuna ka patiak kha minute thum vel chuan ka han dah a chuan hei hi tengtere tui ready made a rawn kal a ni a purun sen a ni a purun sen hi kan lo zai ang awle tunah chuan michina kan telh ho kha hei ho hi ahh patiak te ho kha kan lo chawk pawlh vek tawh dawn a ni maw tunah chuanin tuna a hming kan sawi tawh ang ho khanin kan thil telh ho chu khang ho kha a ni a chuanin tunah hian hei purun var leh tel rem tui taka microwave a kan dah mi kha maw. Chuanin tah hianin mi chena tengtere tui kha umm chuanin tah hianin fish sauce kan tih mi kha duh leh chi mai han chu nangmahni mahni duh angin kan tiang chu maw telh thei a chutah hianin alu lah hang tui tawh bawk sia fish sauce ka telh tawh bawk sia. Ka ngai lem tawh lo ang chi leh a hanna chu chuan tah hian hei ehh pe powder maw hetiang te kha a awm vek tawh a chuvangin thil dang ka ngai lem tawh lo umm lo tem chhin tawh ang aw kei chu umm a rim tui a umm. Umm tui hlawm tak em a hang lutuk e hang tak a ni a vang chu michina ih pe powder kan tih kha maw khang te nen khanin a hang em em si a ni alu lah ni se hang tui hi nih hi hmarcha hring emaw hmarcha phut emaw maw duh leh a telh theih keini chu hei kan faten alu tel avang an ngen a tlat a chuvangin ka telh tawh lo a ni e. Okay, kan ei tuang. Umm, vawiin ka hmeh tur chu sa tel lo them tem tem chauh te michina alu salad kha nia chuan hei hi ah changkha leh kaikuang rep kan maw chuan hei hi tamthur ka um mi kha nia chuan hei hi tamthur rep suntam maw suntam tui hang umm celery nen purun var leh sawhthing nen hmarcha hmarcha hring nen. Chuang eh chung te nen chuanin tui hang a siam a chuan hei hi chu. Hmarcha awm ania ha sawn kan pawh chu kha ka ngei nat zia in hriat tawh tho kha hei ka sa neih chhun a ni e tihianin chaw kan ei ang hian chaw kan han ei ange aw vawiin ka chaw ei tur chu heng ho hi a ni e hmasa in tam thur kha hei purun sen nen maw tihian chi nen hmarcha nen. Chuan tel rimtui tel chhuan so maw chhuan so te chhuan sak ami nen han ti leh ila a rim hi tui leh zual ania changkha hi kei chu ka chawm puk puk thin a tui ka ti em em mai a ni chuan hei hi. Tunlai chu ni khatah vawikhat chauh chaw ka inti ei a ka inti ei pawh a ni lo ka buai thei lutuk a zing chaw hi ka ei hman lo ni ber mai a. Ka buai thei lutuk a, zing chaw ka ei hman lo a ni ber mai chuvangin tlai hi ti leh nghek zel thin a ni e. Umm tui tap sangha ka lo kai lo na lo rei tawh a ni hi sangha hi maw. Tui tak ve. Chuan chuan sa sa ei reng pawh in awm ve maw? A siam pawh a ninawm ve bawk a. Heng tiang vel ei mai mai chu kei chu ka thlahlel lutuk tui ka tih zawng a nia maw. Chuan mipa hi chu sa tel lo in a ei thei lo a. Heng kan fate lah hi maw helama sei leh an nih helama piang an nih vang leh sikul ah sap chuan ei tawh vang chuan sa hi an ti kher kher thin a. Hrisel pawh hrisel ngawt nia. Ngawt dawn ni aw ka thil ei ho hi ei reng paih ila chuan mahse tiraw thil hi chu engkim hi a a reng reng hi lo ninawm ve vek a maw. Tam thu chu tui tuk a Ka uar miah lo tui lutuk. Changkha hi a kha em em lo ania a kha leh thur ei tlang ei kawp chu tui lo in tih pawh an awm mai thei mahse a kha lutuk lo he changkha hi maw. Chuan pakhatah changkha kha lutuk a kha ngei na si lo changkha duh tho si han tiang tanah chuan maw a hmasa in chi nen hian sil ula an sil zo hunah tuilum tui so ah chiah sawk ula maw chuanin a kha te hi a zia a awm a in hre tawh in hre tho chu ka ring nan ka rawn bonus mai mai. Chuan kaikuang a kha reh tur chuan kaikuang leh nghapih hi uar ila nghapih ai mahin kaikuang hi uar ila maw a kha that ve bawk a chu chuan tam a ei theih lutuk. Thial vak pawn tul lo reng reng ei chawi nuam tuk ha pawh an ngaihtuah awm loh. Lem zung zung theih sa tel lo na na chu maw. Tui tuk. A lo tui khawp mai amah a lang chauh pawn maw hemi salad hi ei la hrisel ngawt ang umm ka sawi duh chu a puar theih viau ang alu a tam bawk a maw. Dangah a luh duak duak mai tui tuk thian an nuam hlawm vek ka changkha kan pawimawh a kaikuang a telh tam a tui tak a ni. Kei chu chawchawm hi sawi tawh angin tui ka ti ber mai. Changkha chawm te, tengtere kan chawm te chu zawh leh an thur a kuang sen chi leh rami rawtuai leh nghapih leh kaikuang te nena kan kan te maw tikhan chawm a sa dang hi ka mamawh lo savun kan puah nen awm chuan ka ei thei lutuk dang a lut zung zung a. Chuan thial leh lem a nuam tawp. Nangni tunlai eng nge zingah in ei thin tuk tuan te maw breakfast te chu tunlai chu maw keimah tawkah ka busy ve lutuk a chuvang chuan zing tuk tuan ka ei hman ngai lo umm. A chang chuan tui no hnih no thum vel ka en a chuti chuanin tlai hnem hemi darli dar nga velah hian zing chaw leh tlai chaw te ka kawp tawp thin a maw ka buai lutuk a tih zun a ka buai vang zawk a nia a insum chu teuh lo a insum thei lo. Ti ve reng e, tih ve thei tak tak loh. Chuvangin kan hlei rawh la, chawi tui la reh lo va. Ka tui la na na chuan a tui la na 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 chuan ei ve hrih zel rawh. Kila ei theih loh hun te kan la nei awm sia. Tiin ka tang ve zel thin a keimah hi. Chuvangin tunlai chu chuti deuh chuan nia ka i indan maw chang leh breakfast ah breakfast te ka ring nghal tawp mai a nilengin chuan zan lamah dar leh dar kuah vel an chaw ka ei leh chauh a maw chutiang vel chu a ni. Buai phei kan awm pawhin nuam ve. Buai lo ang tih mah pawhin hlauhawm zawk a tawrh ang. Kan lo buai ve na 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 chuan thil dang ngaihtuah tha lo tur te kan lo ngaihtuah loh phah ta a maw. Mahni tawkah hna te kan nei ve chuanin chuvangin awm awl lutuk te hian kan thil ngaihtuah te hi positive lampang te a nih loh phei a negative lampang te a nih phei hi chuan maw. Mahni leh mahni ka insawi chhia hi ni tawp thei a. Chuvangin mahni tawkah buai tur te kan lo nei hi chuan a lawmawm a ngai phawt teh ang. Ka lawm e, ka hmeh ang hi. Tuin tih ve hmel em Sa chauh in lo duh nge chu ka hre lo a chang chuan hetiang a sa hmeh loh chang te pawh hi maw hetiang neuh neuh te nena hmeh te pawh hi chaw hi ti tui phian mai nia try ve chhin rawh u hemi pathum a hemi zawng zawng a ka recommend ber chu maw hemi alu salad leh. Changkha leh kaikuang kan hi ṭamthur hi chu tui sa a ih video ah pawhin hmuh tawh kha umm tui tuk ok kan lawm e bye bye mukbang min lo request tu zawng zawng te kha tunah chuan ih kan hlawhtling ve ta a thei chuanin in lo hlawkpui ve a tha in tih na lai te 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 awm anih chuan min lo share sak ve ula. Ahh min lo share sak tawh te avang pawn ka lawm em em a, min lo en sak leh like min lo pe in leh comment min lo pek phei hi chuan ka lawm leh zual a ni. Hei hi a chang chuan comment zawng zawng hi ka reply seng bik lo va, heta tang pawh hian lawmthu ka sawi mawlh mawlh a, ahh tha taka comment min pe te hi ka lawm em em a. Ahh fak der te pawh hi a tha ve tho a, mahse mi min fak zawng zawng pawh hi kan chapo miah lo a nia, kan chapo pui lo a nia tih hi umm heta tang hian ka hrilh duh ka hriat tir duh em em bawk chauh a nia avang chu ih mite hi han in lawm thiam ila han in fak der thiam ila mi min fak te pawh hi tak tak ah ngai vek pawh a tha kher lo a, a lo dawngsawng tute tanah pawh hian maw chu keimahni lam atang a nia. Ih chutiang ah chuanin rilru kan pu thiam khawp mai a nia, ih fak hi kan lawm, mi a ber pawn fak a lawm a nih si tiraw, keini kan vain fak an lawm a, chuvangin ih kan in fak a kan in lawm kan in lawm tawm thiam hi chuanin ih inhmu lo mah ila kan in nel hei kan in nel ang bik hian a lang a nih chu hetiang kan rilru te inpawh bik a nih chu maw nuam em em a ni, chuan tun thlenga comment chhiar nuam loh te pawh hi a tir kha chuanin a awm a mahse tun hnuah chuan hei. Awm tawh miah lo ania, ka lawm lutuk a, comment tu te pawh in rawn fimkhur in in rawn ziak tha thei khawp mai tih hi a chiang khawp mai a, chuvangin in comment na te kan lo reply seng lo anih pawhin ah kan chhungril ah chuan kan lawm em em a, ih Mizo tawng hianin tinge ka sawi ang kan lawm lutuk tih hi ti mai ang maw ih hep bak a lawm chu sawi dan hi a awm lo a. Chuvang pa pakhat thil uar lutuk ang vel khanin a rei lam a sawi dan ang velin kan lawm dan sawi dan chuan kan lawm lutuk tih kha naktukah lutuk kha kan han chhunzawm chauh ila chutiang vel chuan ni ka han sawi duh chu kan lawm zia chu maw. Chuvangin umm tawngkam te leh ka thiam chi lo a ka sawi tam a ka intih mualpho hmain ka lawm e ka lawm tak tak e kan nupain kan channel te min lo en sak a. Min lo comment leh like min lo pek sak thin te kha kan hlawm em em a ni. Lalpan in zaiin vengin malsawmin kaihruai zel cheu rawh se. Ni hman nuam ule.